kumthar chi bei vek ule keile ka thian de point hlim takin kumhlui kan thla nangni point hlim le lom taka in hman kan beisei ani ka thalai pui ten he na ka cha du chu rui lo hei lo hian Pathian hmangahna thlah zan nuai hian khoweli hlim le lom takin a chen thei ni live your life to the fullest. Ba min shuai na hi Tuin ka chil seng don lo Ka sai le ka ban par ka zong bo in Ang mamay ang chil seng lo Min hmangaihna tiar don nila Ka sing hian chil bang lo hmangin na alo ni malsawmna siar seng lo kamomong sitin min pe kan tuang ting na sim ka so lai po in hmangaihna pai min kai chi hmangaihna tiar don nila ka sing hian shil bang lo ka le ka nei zong ka nen hianin hmangaihna alo ni beisei te ai sangin in a soi sang se